Representing for the gangsters all across the world. Still hitting them counters in them lolos, girl. Still taking my time to Covela Computer Software Company lian ber Microsoft din tu le Covela mi hausa ber te zinga mi Bill Gates ahi kum sanga chakwa somnga panga October ni somni pariat khan si til khuwa US a lo pianga anu Mary Maxwell Gates le apa William H Gates te hi in khom pai tak le fa en kol kunga mi teima em mai ania Bill Gates atenu nau pan lai hian an venga Congregational Church antia chuan khelovin an in khom thin ani anu hi infiam mi ni in apa hi dan lamzir mi ania an fa te hi thil an ti apianga thei top chua midang te aya na sazo ka tan la thin turin an zirtir thin ani Bill Gates hlotlin na po hi anu le pa te zirti na ra kan ti lo thei lawang Bill Gates hi an u nau mai chia pani anaya ama hi amilai le an fa panai chun ani an chung ko hi an in ngai na tlangin an lim thei hle a anu Mary phei hi chu an fa te an te ulain an fa te en kol turin an na a chol san leiloka hun tam tak a fa te ta na manga Bill Gates anen po hian anin kom ngai em ani Bill Gates hian anu pante ta tangin lekha chira pai em a kumsom pakhat mi vel lek ani line ni tin dar kar tam tak lekha chhir thina encyclopedia bu phei chu a ching let ne le ani school lama ero chuan a zirlai du'a in ane dewa tuilo mel apu fo maya sarkar skula lu thina nia anu le apa te chuan tle ma zirlai zau de uzoka azir thainan private school Lakeside School an son tange nge ani he school a hian an son fu hle maya azirlai atui thei em a Lakeside School a lu tetan city la computer company pakhat chuan computer khoi hriat na le zirna hun an siam sak thina chumikal tlang chuan Bill Gates apo chuan kumsom pathum ani line computer lo mel hriat tan ta a aril ruwa om renga atui em thina ni an school a zirlai nu tetang rual pol chuan thil hlui shala sum tuakin computer po chu school tan an leiveta a Bill Gates chuan atui chil hle a athiam po thiam chak hle a Paul riat lek ani line no pang infiam na chikhat tik tek to an ti mai chu computer language basic in computer games angin asiam chuaka hei hi computer manga thil siam chu ro pui deuh te zinga masaber ani Lakeside School a kalla hian computer lama tui ve em mai thian achara aming chu Paul Allen a ani Paul Allen hi nakin huna Microsoft adin pui tur ani an tuin a in ang boka an in kom ngai hle a an mi je aro ain ang em lo thung a an school computer da na room a chuan hun an mang tam hle a computer a thil siam chua programming lam an tutui dun in an bai ngot thei hle a achang phei chuan mai centron trona hanin hial chang te po an nei thrin ani Bill Gates kumsom pasari atlin hian a thian pa Paul Allen an software thajet mai draft audit tia ming an vu an khuwa sitla traffic landan chiar le hre thei an siam chuaka India poisa cheng nuai som vel la in an hral ani hei hi an thil siama sumlak lu lama hlotling masaber ani a chutia sumlam te an hanlak lu ve ta ka chuan company din zui mai tha in an hria a amai ro chu Bill Gates chung te hian an lo rem ti reng lo maya Bill Gates hi lekha zirzomin college lu chhose an ti a lawyer ni tir an tum ngara Bill Gates apo chuan Lakeside School atang chuan school thatak in apa suaka American How College Culture entrance test and pek thin set test an tia phei chuan full mark sang khat zaruka mark sang khat zangwa som kualai amu ani tun hnu thleng hian ama point ala soi zau thin Bill Gates chuan anu le pa thu o in college su akal chhoveta a Harvard University a lutin dan lamzir atumta a amai ro chu azir lai lam a in computer lama tuizoka azir lai chol chan arem chi silova mumang lovin a hun ola computer room a tap cho thin Bill Gates ale athiampa Paul Allen chu an la in pe poprenga Paul Allen chu Washington State University a lutunga ma se kumni lek nuwa achola company pakhat Honeywell antia chuan na athok zoka Bill Gates apo chuan kumsang zakwa somsari pali ni puichol line azuk zom ve nge rivak lo chung chu Honeywell company a hian na an thok du na ni kumsang zakwa somsari panga khan MITS company in computer thar Altair 8800 anti chu an ron siam suaka he computer hi hun lai chuan aro pui hle a mimal man thei computer ruang am ron siam tu a mithiam ten an ngaya
Bill Gates ate thian dun po hian an ngai sang hle a khovelin computer a man dan ala tidang lam hle don ti ring tlata chumi computer man tura software lo siam sak an chak hle a ma se chu computer alter chu an nei mang box si lo an ti ngei na hrelo chuan a siam tu te company MITS chu an zuk bia a in computer thar man tur software kan siam mek a enge in ngei dan ti in ani na taka chuan an la siam lo reng renga an lo bengkhon le bengkhon lo an zuk thli thlai na mai ani zawk MITS company chuan tha an lo ti viau maya a thei huna ron la ula kan lo enange an lo ti a Bill Gates ate thian dun chuan arang in Bill Gates ate college lama chuan software chu siam an tum ta a computer an nei sa a rin thunin alter thok tur in an siam tangot a alter computer chu la nei lok hek lo an thil siam chu a thok chi angem ti po an chiang bik lova thlani hnuah chuan MITS company te chu zuk panin alter computer thar an la man chin ngai reng lova chuan an software siam chu an han da china maktak main boina om reng lovin na tha tak in a thok ta a MITS company chuan an software siam chu tha an ti hle a an computer atan chuan man an rem ti ta a Bill Gates ale Paul Allen chuan Microsoft an lo din chauta ani hetiang bawro kara hian Bill Gates chuan anu te thuron lo angin college chu a chol san zui tamaya atira chuan har sa takin an sum dona thar chu an enkol chawa kati lai khan mitam takin software ka leilovin anin pechong vel mai maya soma pakhat chawin an lein an lei ani sum an siam turang po an siam lei theilova an boi ve nak hle a Bill Gates chuan thil ti dan thadeu mai angai tu chuak ta a software mang ho chu le kha athona software chu in pechong mai lova siam tu za taka in lei sakthin ni se ti in hril kwal aril rukta a software tha kan in pek chon mai maya kan lei zel lo chuan tu mai in software tha an siam du lovang ti in mi te hril kwal ta ani kum sang ja ko som sari pariat aloral meu chuan Microsoft chuan mi somni panga lai ruai in sumpo engemzat an lalut ve ta a an hlotlin na tur in kong in sial tran ani kum sang ja ko somriat pakhat khan dan ang thlapin Microsoft hi alu ani a Bill Gates hi president le chairman in oma Paul Allen hi executive vice president in om ve thung ani Bill Gates anu hi alar le a nu thil ti thei tak ani boka company lian tak IBM a board member ani a Bill Gates apo hian a chhor tangkai hle a sum dona lam indor na apo anu hi a hruai ve chok ani IBM computer siama Microsoft software man aloni theina po hi anu puina wang ani kum sanga jako somriat pathum aloni meu chuan khovela computer zongjong za a somthum in Microsoft software an mangta ani Microsoft Point England a le Japan rama office a hong tak nge ani heti an hlotlin chauzel lai tak mai hian chanchin lomom lo tak an rita a Paul Allen chu kan sarnat na vai ani ti an hre chuak tatlat mai in enkol na a hau tak ba ka thil dang eng mowang in Paul Allen chuan Microsoft chu chol san ri turin ru siam felta a Bill Gates chuan rim taka na thokin Microsoft chu achoi lian zela kum sanga chako somriat panga kan tun laia computer tampera kan lo man tak Windows hi siam chu alo ni ta a hei hian na men lovin Microsoft sum dom na hlotlin na lo thlen ta ani kum sanga chako somriat parukai Microsoft hi stock exchange lama zialu ani a kum sanga chako som ko panga alo ni meu chuan Bill Gates chu khovela mi ho saber alo ni chauta ani kum sanga chako som ko panga atanga kum sang ni pako thleng kha khovela mi ho saber tia hriat ani ta ani Windows po chu siam thar zel ni in ram tina man alo ni ta a khovela computer om zongjong za somriat panga vel hian Windows hi an mangta ani Bill Gates hi kum somni pariat mi ani lain Microsoft a thok ve tho mai chia pakhat Melinda kum som thum pasari mi nen chuan an lo in mel du ta a anin ngei na hle a kum sanga jako som ko pali kan anin nei tange nge a amai ro chu hemi kum vek hian Bill Gates anu Mary chu kan sarnat na awangin aborala Bill Gates hian atur hle a Melinda inen hian fa pathum an nei nge ani Microsoft chu na satakin alo hlotling in alo lian deuh zela he thu zela hian Microsoft miroi te chu sing kwa sang ni lai an tling to ani khovel hun tina office an hong to boka kum khata sum an lak lo ringot thi $69.9 billion vel ani Bill Gates hi a hlotlingin a hosa em a ma se ta hian atop mai lo ani
mi te tran pui tur ani ti ler thei jok te ta na hun mang tur ani zia hi ein hre chiang em a hetiang lama hun le tha tam jok sen hi anu boral nu pai chuan availian em a kum sang ni khan Bill Gates a hian Microsoft CEO na achu sana hetia ahun ol nei tamta ka hian ahun tam jok chu tran pui ngai te tran pui nan amang ta thin ani